Ole kan rin phak bakin khovel thiam na hi asang to vek maya kan hmu phak le kan ria thiam phak bakin khovel hian kong sang sanga ma asona sa in ason zel po arin hle a tin technology a khovel thiam na hi amakamakin aro pui to ti la kan soi om lave chutiangin kan ram zoram nge a po hian social media tel lo chon hun a man thei to lo hiala he internet hi ulsam zoka kan nun theina na thil tangkai tak mai ni in internet omma a khovel le a omnuwa khovel in thlakna sato zia hi kan chhewe le kan hmu phak china po hian alang chiang veu maya tin a thazonga kan man chuan social media hi ei zonna tlak le kan thiamna ti punna tlak mun thatak mai po ani a amai ro chu mi in a thalo zong le apui zonga amang ani vai chuan mi tu imanun na chunga thuni na sang tak mai anei pha thei ti le mi nun na ati chhia sak vek thei ti keini po in kan sha chang hle ome heiba ka hian he social media hi atangkai na war takin soima ila a hlom veu loi si tin he social media kal tang hian khowela pui khoina rap thlak ber te po thleng mek zelin social media awanga mani nun na lak le twal thana thleng hi kanram india rama ngei po hian soitur tam tak a to nge ani ti chuan mi tam takina kan hriat lar tak cyber crime le online harassment te po hi thil thar ani shan nawa atam jok chuan ingi ani kan hri for ome heta cyber crime te ya aming kan soi thin hi dan lawa internet manga thil dik lo ti hi akok de bera poi khoi tu ten anni na chu pholang du lavin anma ni hriat chwa anni lo na na ni na lem chu mangin dan kalin an che thina tin heta online harassment kan ti ve thungi ro hi chu mimalin emo polin emo internet kaltlanga midangta na harsana siam sakhi nideu berin entirnan vauna le ti mol phone angchi te ani a amai ro chu cyber crime nin hian thil in ang tak ni ma se soishan ani thung ole tun chuma chuan cyber crime le online harassment wanga khowela ram thang chak tak mai South Korea in harsatna an to mek rap thlak tak mai chungchang kan ngai thadona he kan thungai thlak tur atang hian keini pu in zel tur tam tak kan nei ngei arin hle ani kumzabi somni pakhatna alo in her chho chuan South Korea hi khowel pum hwa pa pop culture a ngong sa tak mai ani awangin aming thang hle a abik takin music TV drama le cinema ate aming thangin hei hi Korean wave tia soyani a kan sha cheu angin kan ram nge ya po Korean culture hi alarin kan thalai te nun po ahong na sabiaw maya amai ro chu anin cheidan te an thiang hlimna an du dan le an thil ti thin te tam tak zok hi kan thalai ten Antonin mason tam tak min pek rwal hian sot pui si lo kan nei nual bok ome ti chuan South Korea ram hi khowela khwalzin tena an tlo chak tak mai ni in an ram injel boldan shim hian ram dang te mit ala in ngai ven a hlo hle thina a chan chu kongtin renga khowel ram dang te a in ma an son chakin technology angat phei chuan an chung nung fal na la ma se ramral muang tak anga lang phena thil in thuprap thlak tak he kan hria thuna chuan South Korea kan ngai san na le achunga cheng de nun dan kan lak tam tak hi kan sim pha thei mai thei ani zirchana atanga alandana South Korea hi tunhnai mai khan cyber crime lama anasa je mo cho ani a hetiang thilawanga boina tam tak thleng hi sarkar pu in sataka boy puin an me chepui soilo ten na satakin an rammi pati ten omna hi an twar meka tin NTH room case lar tak mai wang khan South Korea cyber crime le online harassment anasa je po kan shet pha thei bok ome soita kangin South Korea ram hi khowela ram thang chak ber pol ni in an sarkar hian rammi puite nuam sataka da tum hian thei to pa chharenga chungzinga kan soi mai thei me lo tur chu mi puite no olsam takle non thazoka hun an man theinan internet do thu sama chak tha sarkar hian mi pui man thei turin asiama chu chuan mi pui nu na hung tam tak nein an na thona huna po na ati olsam pha viawa amai ro chu thil thatak po hi kholo taka mangdu po anlo om thau mai chotia internet a chak tak ema wang chuan mitam jok chuan an mobile phone a an hun an mangral da thina hei wang hian rin phak pi alamin cyber crime chu anasat pha ta hle ni na lang chumai ba ka
an thalai ti chu internet awang chuan an that chhia in na po an thok tha pe lova ti chuan a topa ol sam taka poisa lak lo dan ngei twal in chuta chuan telegram kaltlanga meche sarwak thalak le video duk tak lo tak tak the chua chung manga poisa lak lo chu a hluar ta hle maya chu mai lani lo kum no pang tak tak abikin kum som pariat po la tling lo te chu hetiang thilten oma hian an lut na sa in mol phole zak takin meche atin hun an man angai pha ta hiala ti chuan meche ma hun eng tak tak nei ti din hun chu ader thon pha na sa in tun din huna hian South Korea ram hian cyber sex crime hi an voi puina sakbir alo ni phata ani entirnan mi pakhat email shiat nai vai tak main online a isarwak thalak emo i video awam thulo shilta chesila mak itiviaw ngeyang achan chu ishiat laya chutiang video emo sarwak tha ilak lai ishiat meulo awangin imangpo ang hle dona chuti wal chuan chu isarwak thalak le i video chu chiang taka i en hnu po in nangma ne na adang lamna lai hmu tur inei selo ma se itil shia chian deuh pakhat ero nangma ini lo ti chu ani ni e nangma chu ini lo ngeya amai ro chu khovel thiam na manga mishing siam chop ngei thil ni in aum zia bira chuan khovel thiam na sang tak AI anti artificial intelligence manga Instagram emo Facebook kaltlanga ithalak post manga an siam chopani a hetia ini lo na anga ilanta ka wang hian mol pho takin elo omta ti na anbir ti chon chutiang che chon South Korea mi pa te hian an me chhiate an bitum ta thin ani amai ro chu he artificial intelligence AI kan ti mai hi a thazonga mangdo tan chuan thilchang kai tak mai le nun ti hlimbe thei tak mai ani thunga ma se mang sol du tan ero chuan mi nun zong zong ti chhe sak vek thei tur khopa hla om ani le loi si he thil alan chian em pakhat chu kumin kumsang ni somni pali August thla khan South Korea a apps pakhat keini mi zote po ina kan lo mel sha to Telegram mangin heng deepfake pornography thil tak tak ni lo so swal ten om tak mai chu anin thon kwal ta thin ti sha chhuani a ti chuan me chepui soilo tam tak miswal tu emo pakhat awanga anmol pho in chan na mun Telegram chu police chuan an han chui chiang ta ngala heta hian anrin phak pi alamin Telegram group a hetiang lam in thon kwal na hian mi noi ni sing ni sang sari lai mai an omani ti an hu chuak ta hem maya arab thak tak zet ani he thil hi an suizel dan chuan Korean police le cyber crime investigation ingni te chuan August ni som pakwa khan an thorim na azara he Telegram channel hi mu chuakin he tiang thil mi pui mu thei tura tlang zar tu te po hi mi pa ngai ve mai mi ho safa po ni chuang lo zirlai chung te poisa tho chwaringa khosa ve mai te an ni ti mu chwa ani le a chung ho chuan an hmel shiat me lo po an thalak nei chu an do dan le ten om takin an lo sem kwal ta chhena ti chuan Telegram channel a chuan mi pui mu thei tura tlang zarin chung chu diamond mangin poisa an lo la lut ve thin alo ni hengba ka hian South Korea a university lar le ming thang tak patni Inha University le Seoul National University a zirlai mi che chelo ve tak tak te chu an mi pa ti hian an bitum thin bira hei hi achan nia lang chu University lian takami zirlai pakhat sarwak thalak chu endu tu an tamjok an rin wang ni in hetia en tu an tam chuan apostu hian diamond a mu chiwanga ti chuan ol sam takin poisa alalut mai don ti na ani hengba ka hian he AI man khola na awanga mol phona na sa tak tok tu te hi meichia ni berma se heta hian high school zirlai le university zirlai ti chau an ni ho lo mai heta an chui zel na atanga alan dan chuan ati mol pho tu farnu le anu te thleng po in hetiang bum na hi an tong saviaw maya aum zia chuan u nau pa in a farnu ati mol phowa fa pa in anu ati mol pho ti na ni chu ti chuan chu tiang thalak an po sa te chuan an caption chen khata ka u nau nu ruma kan mu don kanunen kan mu don ve theta hero kani to e ti te ni in henga an caption man do dan te hi awaya soichi po ani lo hiala arab thlak tak zet mai chu mai ani lo chu tiang thil po chuan comment tu le view tu nga falna lin chuta chuan engtin nge iti theizok ero pui hle mai ti ten an comment ta chhina lo ni a chu a chapa
an nu le an far nu te timol phawa an thalak le manga mi ti sa chak na kai tho thei tu te chu an ma ni to ka anin chuang thin hle nge nge ani ome tin zir chian na atanga alan zel danin South Korea mi pati hian me chimwal phone chu poiti na an nei lo hle a heta hian me chia te tluk phak an ni lo zia te soin an mol phone china te chuan mo sit na le di riam na atam hle a heta langcheng ta em chu mobile phone le TV kal tlanga kan hmu dan ngot hi South Korea din mun ani lo zia he deepfake pornography atang hian a hriat thei ome hetiang awang hian nu pati chung kwa ti le in ngai zong ti inkara in chenna atam pha hle a chu mai ba ka university zirlai ti po anmol phone awanga mu si tok te le class po kalzui ngam lo tam tak anom boka apoi ber chu hetiang thil dik lo tak mai awang hian mani nun hlu tak la du hial anom hi ani ome he thil hi apoin arun thlak tak zet ani ti chuan kan soita kang khan heng thalak hian man nei ve in thalak zong song hi a thlonin a en vek theilawa apo student poisa an don theinan diamond chu an ta na poimu in chuta diamond a zir chuan poisa an hlo theya chu mai ba ka chanela midang te an som lo piangin diamond an nei thei zel boka chu diamond chu suma an chantir thin alo ni ti chuan hetiang thil South Korea a alo lar chhona chu Telegram channel pakhat NTS room tia a hming an vu amang hian ani a heta tang hian me che sarwak thalak le video moilo tak tak te chu thedar ni in mitam tak non an ti che sakna satba ka sum hmunan an hmang ta thina he mai ba ka hian channel pakhat daughter room ti chu omle in heta abu pui ber hi cho ju bin ani a heta iro hi chon me che te ne na zon sak anga in soin thil thatak tak a offer thina ti chuan me che ti chu an thla ti lak sakin chung thalak chu atin om theiang ber turin asiam lia atopa mi chia te chu ati mol pho ta thin alo ni ma se police chuan chu tianga cyber crime manga che thin cho zu bin chu chuin arang theiang berin an man ta hlo maya chu ba ka mi za somni pali te chu arwal hian an man til ve boka te chuan kumsang ni somni November thla khan ko chuan cho zu bin chu kum somni chunglung in atang torin a shemta a amai ro chu cho zu bin hian achunga ko tin ro rian asiama chuan alom thu te soin ram hoi la ka tanga chwa zalin ani awanga alom zia soi hial maya heiba ka hian police chuan theito pin hetiang thalak diklo tak le ten om tak manga sumdong te hi anna chui zela ma se ton thleng hian Telegram channel kal tlang hian me che thalak le video duk tak lo pui pui te hi mu tur ala om reng thung hei wang hian South Korea mi paten an thiamna an man sol chu mitam takin an dem na sa hle maya chuti lai mekin an mei chha te chuan an dik na chanvo an mu theina na theito ban chwa ba ka kong ti zo in voi enge moza norna an hoi hot to hel nge nge ani ole ato bira chuan he cyber crime le online harassment a hian keini mizo thalai te ngei po hi kanin nam hnoi ve lawang ti hi hoi takin a soi ngam to lawa chu wan chuan kan tu le fa te hi ama aya kan ngai sak atol to in mobile phone a an thil ti du zong te thleng hian hriat sak a poimo hle ani